Aw, i Sizote channel ah ka lo lawm leh vek chu a, tun tumah hian Pu TBC Lalven chhunga thusawi kan ngaithla dawn a, ani hi Adviser to CM niin zpm ah hian a thluak bur pakhat ni te pawh hian a lang a, a hmalakna te kan thlirin hmuhnawm pawl tak ni te pawn a hriat a ni. Chutih lai chuan a mizia thlir hian a paten avang vangin a tih loh zawng chu na taka kalpui tlang hrawk mai mi a ni ve hian a lang a, dikna duh mi, mi huaisen tih a sawi ngam a ni. Hei tun tumah pawh hian a thusawi hi tu party huang chhungah mah hetianga an party chhungril a ruh lang rawt a chhawp chhuak ngam hi an awmin a rinawm loh. Chutiang a nih lai karin Pu TBC Lalvenchhunga chuan huaisen tak maiin party chhung Boruak awm dan te a duh khawp lohna te huaisen takin party inkhawmah a rawn sawi chhuak hmiah mai a, kawng lehlam taka ngaihtuah chuan a ngaihsan awm viau mai. Kan chhungrilah dik lo nia kan hriat tu emaw kan hlo avang leh tlak tlum loh kan hlo avanga sawi chhuah ngam lo emaw chutianga mahni pawhin thurual hlei thei lova ek cheh thut ve reng te pawh hi thil awm thei a ni. Chutiang chu ti lovin ani hi chuanin Dik lo nia a sawi a rawn hai lang mai a, dik nia a ngaih chu a rawn din chhuahpui mai ni hian a lang a. Zpm party chhungril leh tuna a thusawi te hi chu keinin engmah kan hre lo va, ani hian ti hian a rawn tar lang a engpawh ni sela hetiang ang danglam duh, dik duh, hmasawn duh thinlung pu chunga leh party ah pawh ni se insiam that duh thinlung pu chungin hetiang hi rawn sawi chhuak niin a lang a. Pawn lama thiante hek leh sawisel mai lova chhungril a, hetia chhung inkhawmah a sawina hun tur leh hmun tur tak niin a lang bawk a. Hetianga rawn sawi chhuak hi thil lawmawm tak ni te pawn a hriat a ni engpawh ni sela, enge a sawi, eng chen chin nge a sawi tih te kan ngaithla anga a tawpah kan ngaihdan theuh comment lamah khan kan tarlang ve leh dawn nia. Pu Chairman, kan hruaitute, ka lungrualpuite, Vawinia thusawina hun tha kan han chang thei hi lo awm ka ti hle mai a, ka lo vui deuh a kan Staff Department hnenah hian sawrkar hma chuan thla tin deuh thaw kha min sawi tir a, kan sawrkar ta chenga thusawina hun min pe duh ve ta miah lo mai a, mi ai kalin vawi hnih min sawi tir a emergency in helai khen tawh hnuah leh nghal kan sawi hriam deuh nge ni YouTube lama dah chhuah tlak lo an ti leh bawk sia, kan thusawi hi a thleng tawi ta viau mai a. A chungte avang chuan an chungah pawh lawmthu kan sawi a, vawiin nia hun tha min han pe hi hun eng emaw chen sawrkarna kan lo chelh ta a, mipui ten min thlan tlin term hun pum a chhiar a, a zat ve chu vawiin nia hian kan lo hmang pel ta reng mai a, kan achievement te kan tih hlawhtlin tak te leh hmachhawp te sawi tur pawh tam awm e, amaherawhchu vawiin nia hian A lem harsa kan lo ti deuh a nih pawhin ka sawi tur hi kei chu danglam chuang lo va. A khawiah mah hianin party lang tlang kan nia. PAC rorel pawh leak tho a, Valupa hnena kan lehkha pawh leak tho a, Executive Group a ka thu rawn post lah ni se leak ziah leh nghal a. Chuvang chuanin lang tlang hi tha a, lang tlang nih ngam law law tur a nia. Thlarau lam thil te kan ngaithla zo chauh a, chhung inkhawm tih a nih tak avang hian rau lo deuhah min ngai nge aw ka tia Pu Siama te hian mi hian dah hrang deuh hlek thin a. Amaherawh chu theihtawp kan chhuahna kawngah vawini thlenga rorel kan channa kan thil tih tawhah te opposition ten min beihna hrang hrang te kan hmu a. Theipa tawpin sorkar tan party tan ṭan kan la ve ṭhin a. Chutih lai erawh chuan a hmasa bera sawi duh ka neih chu zpm party ah hian senior leh junior an awm lo tih hi ka sawi nawn leh duh a ni. Kan Chief Minister kum 23 lo zui tawh vanga inti thei te tan hmun a awm lo. Zpm hi kalphung thar duha zawmkhawm tute tan a ni tih hi ka sawi duh a. Zpm a din dawn khan keini prism pawh kha A tirah chuan tel kan ni. A foundation dintute zinga mi kan ni. ZNP a lo tel takah khan Prism kha an inhnu dawk ta a. Chumi hnuah mla kan han chuh hrang a, MP kan chuh hrang a, chumi hnuah keini pawh zpm kan rawn zawm ve leh ta a. A mimal takin han sawi ta ila, vawiinniah hian puitling rual kalkhawm kan ni a. Zpm ka zawm tukah hian PAC member nihna kan hruaitu ten min pe a, nihna min pe lo tura ka ngen hnuah Champhaia ka haw leh tur appointment letter min pe miau a. Chungte avang chuan Champhai atanga ka tih theih loh avain mi inhnuai luahin kha leh chen ka awm a ni. Mawhphurhna min pek chinah hi chuan theipatawp chhuah tumin hma kan la ve in ka hria a. Vawinia hian elected PAC ka la ni a. Tih tak takah chuan he zpm interim period zawh hian kei ai senior pakhat mah an awm lo PAC ah pawh hian. Senior junior tia kan sawi thin a teitu te nge kan nih tih inngaihtuah chiang ula ka duh a. He zpm sorkar theihna tur atana chhun zana ngaihtuahna senga tlaivara kan ngaihtuah lai khan keini ai hre zawk ni awm fahran a la sawi fo te. Party in lungrualna ti si thei zawnga lawm kan lawm hi a pawi ka ti a. Engmah kan thawh ve ta lo vem ni tih hi vawiin hian ka sawi duh a ni. PAC member kan ni satliah lo va, Policy Drafting Committee ah ka tel a. Chutiang bawkin zpm hmalaknaah hian ka tel lohna hi tlem tak a ni. Star campaigner kan nih te chu thudang ni sela, a hnathawk kawngah hian hotute duhsakna changin by-election kan nei tawh reng rengah a tawl relah vuah ka ni ve thin a. Tuirial by-election kan nei pawh khan media chairman ka ni a, election committee member ka ni bawk a. Mara Autonomous District Council kan va thlan a, zpm block pawh nei lo unit chu sawi lo. District Headquarter a mi pasarih lek kan va chhawn chhaih lai election chairman kha ka ni a. LMC khatiang khawp a beidawng a kan rawn haw lai a election chairman chu keimah ka ni a. Tun general election inthlan kan neih lai pawh khan a tir atanga tawp thlenga election committee a awm chhun ka ni a, fundraising ah ka awm a. Kha chen inthlan kan hmachhawnnaah khan tunge sum thaw a thaw lo tih hi a list ka la nei vek a ni. Vawinia hian ka sawi duh tlat. Sum a thaw hnem ten han teh. Kan thla hnih in luam an pawh thaw lo te. Vawinia sorkar kan nih ve tak avanga beiseina nei lian te vawinia hian zak ula ka duh a ni. He ram siam thatna tura kha leh chen kan inpekna kan sawi thin a mipui hma kan sawi kha dawt a ni lo. Chumi kan tih hlawhtlin theih loh ni nia chuan zpm atangin kei chu ka tel lovang tih ka sawi kha vawiin hian ka sawi nawn leh lui ngat duh ni. Enge chhan? Kan kal chho zel a vawiin nia chuan junior nih kan hlawh ta. Sangni 21 ah Chanmari yma Hall ah inhmuhkhawmna a awm a. Khami avang khan Disciplinary Action Committee in min ko tawh a. Insawifiahna hun ka nei tawh a, 2023 inthlan dawnah inthlan thla khat chiah a la awmin min hekna avangin elected OB te ah show cause notice ka campaign lai min ko hawng a, ka insawifiah tawh bawk a. Mahse vawiin nia anti party a che tam tak hi PAC member ni chungin khati khan min ti ngam a, ka nihna min hlihsak tum an hmalak nei ka hria. Vawiin nia party against a che te sawi apianga hmalak ngam loh bik kan nei te. Heng hi kan zah ngawih ngawih a hun tawh a ni. Ram tha hi kan duh tak meuh em? Vawiinah hian ka sawi tur ka sawi dawn ka tih chhan chu vawiinah hian party thluak bur an tih PAC ah hian senior most ka ni tlat. Ka meeting tel zat tel lo zat ve hlir an ni. A relna kan tel a kan sawi zawng zawng tak a, kan sawi ve ngai em? Engatinge leak out kan tih reng bik a? A rawn thu pha ve reng reng lo ten keini ai hrehawm fahran maiin an sawi kual an sawi kual zel a. Chu chu keimahni leh keimahni kan in tih thaih tawn kual a. A rawn lut thar te, a rawn lut hnuhnung deuh te intih senior siak nan kan la hmang ta leh nghal a. Vawi engzat nge helai hmun ngeiah hian tlai dar li chu a mi panga lek kan thut kha a tam lutuk. Zpm hian kawng bum boh tak tak kha a zawh chho hnem lutuk. Khati lai zawng khan enge kan tum kan tih chu kan beih hram hram na kha enge chhan kan tih chu he ram hian hma sawn ve se kan duh ni. Kei ti thin a te. Pathian biakin inkhawm a Pathian thu tha tak tak sawi thin a te. Thu tha ngaithla thang a te. Kan han ti khawm a sorkarna kan han chang a a chu hel hel kan ni leh ta fur mai bawk a. Dawt sawi duh patling. Hna ka la hmu ve lo, hetiang tur em ni rawn ti te kan han chhui zau an lo nei ker kur vek bawk sia. Zakula ka duh ni vawinia hian vawinia in thlantlina te hian hna pakhat mla in a thawk ve tawh chumi atang chuan cheng sawm a la tih hi sawi tur in hriat chuan kan bang nghal ang. Ti tak takah chuanin kan chhuah ve na zawng zawngah khan party atang hian cheng khat pawh kan la bil ngai reng reng hleinem. A chhuak hla leh a chhuak thui chu kan ni ve bawk. Mara inthlanah khan ni 38 ka va cham chil a ni. Party cheng khat pawh min pem. LMC a tawp thak thlengin silent hours thleng thakin ka va cheng a, min hnawt chhuak a ka rawn haw phei khan party in ka thlen man pawh cheng khat pawh min pem. POL hei hi fuel man tiin kan la ve tawh ngai reng em? Vawi ni khat kan zin a. Thawk rim kan inti em em mai a, chanvo nei turah kan inngai a. Engvaiin nge kan tlangau thin? Sawipuitu nei ve lo te, pachhia te, hmeithai te tan a ni lawmi kan au. Tun kum nga chhung hi mi kan beisei. Kum sawm nga dang lo kal leh tura kan tu leh fate tan a ni lawmi kan au. Intuai thar kan mamawh. Mla te kan intuai thar a, tu evangelist emaw ni min rawn hrilhfiah kha kan mamawh lo. Pathian in finna min pe. Thu dik ngainatna min pe. Chumi ti duh lo tan khan a va pian thar chu thei lo. Dikna pawh tan ngam lo kan nih chhung chuan khawiah mah khan tu eng ang mi ropui pawn min hrilhfiah sela khawiah mah kan piang thar dawn chuang lo. Kan nitin nunah Pathian hmel a lang reng em kan hnathawhna ah hian. Mi zawng zawng a va tih lawm thei lo. Pathian thu zawngin ka sawi ve dawn lo vawiin ni chu. Mi tih thinrim tam tak kan nei ang. A tul tlat a ni, ram kan siam tha duh si chuan. Chutah chuan Pu Chuam neih tum te, Melhriat tha neih tum bik te kan vak huai huai a. Kan hre lo awm a ni mai a, amaherawh chu kan hre chiang lutuk. Zpm kan sorkar hma pawh khan sorkar development hi hmun thut a va chhuh va enfiah leh FIR kan ngah lutuk. Engvangin nge Rinlian Sailo khanin tuna anticipatory bail a lak tu nge petu? He zpm sorkar pian nan ni lo mipui sum ei rutu te hi a hma kan um ang tho khan kan um ngam a ngai. Kan insawi ang kan nih chuan si lo chuan enge hlawkna sorkar a thut ve reng hi. Mahni nupui fanau te kalsanin chhun zanin inah zing atangin min bawm a, enge kan hlawk ve na? Tu emaw va tih lawm a, tu pawl pawl emaw va chhaih kual tih vel te hi bansan a hun tawh. MZP, MSU tih vel vangin tumah kan sorkar lo. Za zauin vawiin eng ka sawi chiang am. Lo va betlawn tawh suh u tuman. Kan mamawh lo. Kan ti dik lo a nih chuan an thei tawk leh an thiam tawk leh an duang tawkin ti rawh se. Kan dik ngam tur a ni. Chutiang a nih si lova tu tu te emaw tanpuina kan va zawm chuk tawh a party chhung boruak tu tu emaw kan hrilh chhuah zel si te chuan engtin nge ni ang? Mi pakhat duh danin a kal lo. Collective leadership kan tih erawh kan hre sual a, thil engkim a inrawn tur a ni lo. Thutlukna, thupek pe ngam kan mamawh tawh vawinia hian hrual kan ngai a ni, hrual. Chumi kan tih ngam chuan lo a, ti thei ve ni awm a inhria kan tam lutuk chhung chuan kan buai tawlh tawlh ang. Sorkar leh pawh ni leh eng ram mah hi kan thleng dawn lo reng reng. Engmah ti ve thei lo tura sorkar a tel reng kha enge tangkaina? Mipuiin beiseina an neih vawiin ah hian chu beiseina ti tham raltu chu kan niang tih hi ka hlau a, ka inngaihtuah nasa khawp mai a. Nizan hmasa atangin mumang lovin lehkhabu hrang hrang ka chhiar a, ka keu kual a, ka ziak a, amaherawh chu tulin ka hre lem lo. A bulei kir leh ang u. I ti let leh ngam ang u. Engatinge he sorkar hi ka siam a ni ti ngam tur khawpa thawk rim inti te hianin engatinge mipui hnen thleng tura chu party chan ai ve lawm te kan lo tia, kan thawh rim ral awm te kan lo tia, kan thawh rim ral la ta theuh ila in chang angem? Kan party worker te hian chan in nei chiang em? Chu chu kan duh zawng a ni em? Thil tha leh dik lo pawh sawi lang ngam tawh lo khawpin vawinia lo kal khawm te hian kan party policy kha vawi khat tal chhiar chhuak leh teh u. Kum hnih leh chanve kan liam tawh eng chin hi nge kan tih hlawhtlin? Kan tih loh tur hi kan ti teuh tawh. Kan sawi reng reng loh hi hmalak hmasa sa kan nei teuh tawh. Huaisen tura kan inzirtirna te, Sorkar hnathawk ten he ram an tih chiah zia hi politician chauh an ni lo tia kan sawina zawng zawng kha vawiin ah chuan sorkar hnathawk thuhnuaiah kan awm. Kan ngam lo eng a ti nge chhan party worker ten hei hi ka fanu ka fapa hi lo dah ve teh kan tia chumi chu lo duhsak ve teh kan tih chhung chuan dik lo kan tih chuan official in min ngam sar tawh mai ni. Ziak a vawi khat awm turin vawiin nia lo kal khawm te hi kan ngen duh cheu chu kan minister ni ve ta ula. Dan ni miah lovah khan sign turin i kut i sign tir ngam angem? Chutiang ti tur chuan kan nawr lui thin a ni kan minister te hi. Ngatinge keimahni hun a lo thlen tak avanga keimahni leh keimahni hi enge ni kan in i exempt bik tlat. Khawih thiang lo anga tinge kan inngaih? Mi pawn an ti ve tho alawm, mi tih ang tho an tih chu Pu PL an a kan sawrkar tira sawi ang chiah kha a ni mai. Kalphung thar hming vawiin thar tak tak chuang si loin kan siam ang a tih kha vawiin kan dinhmun hi hnai hle a ni. Kei chu ka chan ngam ang i ti zel ang u. Vawiin aiawm in thlan te hianin kan neih theih loh tha tha kan lo nei thar a nih chuan min kawk ngam rawh u. Ngatinge thil tha kan tih kan tih chuan vawinia kan duh kan mla te pawh ni se, kan party workers te pawh ni ula, hna bak kan zawng lo, khawtlang hmasawnna kan zawng lo. Khawtlang hmasawnna lam ai chuan helai hi siam ila hna min pe thei ang, helai hi ka dil ve chuan hna ka hmu thei ang maw? Chumi te pawl chu kan tih lawm thei chuan ni chhungkuan hung deuh a, chumi pawl te chu nia tih vel mai mai in ro kan rel mai mai, mipuiin min hnuk mai mai a ni. Mipui hi i hnuk ngam ang u, kan duh danin i kaihruai ngam ang u. Kan sorkar hnuah link road ringawt pawh engzat nge kan pek tawh, Nabad atang pawn Vaibel chhe 48 kumin nen 78 nuaih sang nga sang ruk man kum khat lo neihna tur hi kan lei tlang hnem sak lutuk corruption lianpui a ni heng te hi. Kum 20 liam ta khan kum tin khati zat khan lai bawk. Khawika kan feh kawng chu that chuan khawiah nge kal? Mahse kan han thlir a, kan minister te hnena nawrtu chu agriculture link road hemi link road mahni hna zawn nan kan hmang a nih hi. Ram hmasawnna pui tur kha kan cluster base, zau base in kan kal anga chutiang zau ah te chuan hma kan la ang tih kha tunge sawi leh ngam awm che u? Chung kan zau kal pawh that lohna te chu vawinia hian hnathawh a ni tawh reng em? Khawtlang mamawh an rawn sawi a, mla te hnen an rawn thlen a, mla ten kan thlen khawm chu enge? Hall. Vawinia kan hmasawnna tur thawh zo zai luang ral hi thlir ula, nuai hlir nuai li leh sing riat chuang vawinia hian hman ral a ni tawh, kan lei ba ringawt a hi. Mahse chun chu kan tu leh fate chhawr phak tur assets kan siam reng em? Nge vawinia kan fate an lo thang lian ang an tana liability tur, liability, lei ba a ni mai tur, enkawl ngai, ven zui ngai. A bilah kan tho lo. Insiam tha leh ngam ang u. Vawinia hianin khang lei ba kan tia te kha ngaihtuah mah ula, kan hnathawhna hrang hrang hi en ula, department hrang hranga kan hmalakna hi i analyse ngam ang u, i sawikhawm ngam ang u. Sum tangkai lo ka ti mai kei chuan. Mahse kan sawisel ngam lo, a hna ka chan ve theih dawn chuan chumi contract hna chu kan kan lo chan ve theih dawn chuan pawisak kan nei lo hrim hrim. Eng atana hman tur nge lam pawh kan hlawk lo. Kan bawh zui ngar ngar a, hei hi ka project ve ania, hei hi ka hmuh ve tur ania, hetah minister ah planning ah Khawtlangin hma kan sawnpui dawn em? Kum 20 hnuah hian eng nge return min pek ve dawn? He investment kan nei hi a lo kir leh tur engzat nge ni tih ngaihtuah ngam vawiin hian kan awm. Mithiam, lehkha thiam inti bik te kan ni lawm ni. Kal ta te ang bawk bakin hmalakna kan nei lo reng reng. Thil tha kan sawi thin mipui hmaah Thil tha pawh tih tam tak kan nei. Kal ta te ai chuan vawiin hian kan la tha thlawt. Mahse kum hnih leh chanve dang lo awm leh hian tun anga kan kal chuan kal ta te ai chhia in kan chhuak anga sawi tur kan nei lo bawk ang. Engah nge kan sawi ngam lo vang? Vawiin ministry a ka nihna lam ka sawi lo. He party ah hian elected ka la ni ve. He zpm hi pakhat a ni, ZNP siam a ni lo, MPC siam a ni lo, Exodus siam a ni lo. Khang mite kha awmkhawm ni se keini hian kan rawn zawm teuh lo. Engvangin nge 2018 ah pawh kan zawm ve lo? Party tangrual pawl kha kan duh lo, pakhat a ni kan duh ni. Zpm hi registered party a nih chuan keini pawh kan rawn lut mai a ni. Tunah hian a nihna tak dinhmunah chuan duh lo inang, duh inang si lo awm khawm ang velin kan la tal a ni. Congress mnf duh lo vangin kan kal khawm a, a kal khawm a te hi kan duh inang chuang bawk si lova, chu chu tunge min kawh hmuh dawn? Kan sawi ang hian kan ni ngam dawn em tih hi vawiin eng ka zawt duh cheu ni. Kan duh in an miau si lo chuan engah nge leak out lo teh lul ang? Kan rorelna kan lungrual miau si lo chuan engah nge kan kan thu kan thuziak te kha mi hnen a thlen lo teh lul ang. Kan lungrual lo vang mai mai nia. Mahni ngaihdan a kal kan tum a. Ka la sawi miah lo nikumah November thla ah pawh Adviser to Chief Minister atangin banna ka theh lut a. Zawhna tam tak ka dawng. Media ho in min thut chilh inah ni se min kal chilh vawi khat pawh interview ka pe lo. Kha banna ka theh luh hma khan PAC meeting ah thla khat hma in ka sawi lawk vek tawh. Thla khat chuang chhung khan kan hruaitute tumah hian bang suh min ti lo reng reng. Kan theh lut ta cheng a, thil dik lo tiawm fahranin lai lak lawm in khai reng ringawt mai a. A tawpah kan zawm leh ngai a, kan lungawi loh vang a ni lo, he party hi siam that a ngai, a administration hi en that a ngai kan ti a ni. Kum upa tak tak te pawhin nia in zawm khawp mai. Marawh chu thangthar te hian beisei kan nei ve tawh he ramah hian. Sangkhat zakua 66 ah khan Pu Laldenga kha kum 37 chauh asin a ni. Pu R Zamawia Defence Minister a nih khan kum 28 chauh asin a ni. Vawinia kan senior kan consultant Pu Kenneth-a kha a Speaker khan kum 32 chauh a ni ang. Vawinia kan leader leh kan Chief Minister hi Mizoram Congress MPCC President a nih khan kum 34 chauh asin a ni. MP nih khan kum 35 chauh asin a ni. Vawinia khan khatiang khan ti leh turin kan ngam reng em keini te hian. Kum naupang te kan inti. Kan that lai pel tawh hunah mi he ram hi kan siam dawn. Kan huaisen laia pel tawh hunah hian em ni thluak dai kan tih chu khawi chin nge ni dawn. Kei chu mi pawi ka sawi thin a, vawiinah pawh ka sawi leh tho mai thei a, a pawi pawh ka ti vak chuang lo. Hei Pu Hriata ka hma thu leh nghal a, kan inang deuhin ka hria. Kan danglamna chu kei chu pawnah ka sawi ve lo a, ani pawh zpm ah chuan a insiam tha tawh a hei, party chhungah min zil min zil tawh mai a, insiam that ngam kan nih loh chuan kan hma hun hi a eng viau lo, sorkar leh sorkar loh hi zan khat thil thu lek a ni, nihna beisei chu hming that duh. Ming that duh tai la a, mla kan nia, press release te kan siam anga kan hnathawh te kan tarlang chuai chuai ang chu. A tul lo. Vawinia thang that lak tu kan Chief Minister leh a Minister te an ni, kan aiawh te an ni. Chung ten hming that an hming mawi khan kan mawi ve a ni mai. Heta mahni ngaihdana lo tih kual chiam te hi tul lem lo. Mla te ka khi ta a, chutah chuan a ti tha tih in tih in tih te tangkaina a nei lo, min fui pawrh mai mai. Mihring chu at theih deuh a nia. Tu mawni Health Minister pawh kha a Health Minister tawp lamah te kha chuan damdawi hi ka chawh ka chawh mai ni ti nghe nghe ni. In bawl theih deuh mai nia mihring hi. Min bawl ang zelin kan awm ang. Min bawl at vaih chuanin A tuartu tur chu in ni ve tho ang, keini chauh kan ni dawn miah lo nen. Infak tlawn vak vak te, thil nihphung sawi ngam lo khawpa kan dawi zep hunah chuan, nihna chanvo hlau hlau reng renga kan awm chinah chuan a lo hriam deuh ni pawn min hriatthiam a ngai a. Thusawi thiam min tia, thil nihna chiah ka sawi vang a nia, ka hluai kum dawn hian ka tawngkam bungrel a daih thin lo, ka a ni ang deuh tawp a han chhuah chang hi nei thin a, hei erawh chu min hriatthiamna ka ngen a, ka duh vang reng pawh ni bik lo, ka tawngkam hi ziak meuh a ka dah pawhin ka chhiar thiam miah lo nia, mawi hnai deuh a ka tih dawn hian tawngkam thiam in a daih lo a khalam kha, thil nihna sawi pawp pawp mi kan nia. He sorkar ah tun dinhmun hnai te ah pawh Pu Sapa, Pu Duha a ngai te bawkin a rawn ri leh tawh. PAC rorel a lei kan te, PAC in an rel a ni mai. A zo der, he party ah hian lungrual lohna pakhat mah a awm lo. Kan mawhphurhna leh kan tih tur theuh hi hria ila, a reltu kan nia, reltu zingah kan awm a, kan dinpui tlang ngam vek. Kan duh loh zawng an rel pawn pawlah chuan a reltute din ang kha kan ding tur a ni. Amaherawhchu kan party hi kan mak khawp mai a. A hre tur awm nia inngaih ve na hian kan hriat miah lo a letling zawng a rawn chhuak hi tam duh khawp mai. Nomination committee rawn ding a PAC ber in kan hre miah lo mai. An thut dawn ah kan hre chauh mai a nomination committee ding tih te kha. He khawtlang, he ram kan dah hmasak thin a collective leadership kan sawi chu a rorel lai zawk kha a ni, a policy matters a kha a ni. A bak zawngah chuan Chief Minister a thu ber, Party President a thu ber, an duang angin min kaihruai thiang, mahse mawhphurh nan la ngam tur a ni. A mawh ah pawh an kut a ni, an rorel kha. Kan duh dan pawh kan sawi thiang. Chung rorelna ah chuanin nang leh kei hian enge kan tih thei ve, unit level ah, block level ah, block thenkhat an rawn kal a, Unit thenkhat te mahni mla hek te an rawn kal. Mahni zingah ka lo tia khaw pakhat ami chu in mla hek tur chuan vei khat mah rawn kal tawh chu ka ngaithla bawk lo ang chhuak lo ka ti ni. Mahni mla te hi kan hek tur a ni lo, kan thawhpui tur te a ni, kan duh ang a ni lo chuan kan luh chilh ang chu, kan sawi ho ang chu. Mla nih tak vang khan engkim a tih theih bik loh a har vawi leh khata thil kha rawn thleng thut tur a ni lo, nghah rei ngai a ni maw? Hlawkna kan lo tel ve tura contract te pawh ni se nghah rei ngai a ni. Mahni chana lungawi lo ni chuang hran lem lo. Mi chana lungawi lo hlir kan phu hmur hmur mai a, party office ah rawn kal ila. Chu chu ka changa ka lawm khawp mai tih ni reng reng lo mai. Ani chuan chu pawh thawk tawh sin an tia lungawi lo hmel min phu thun. Mahni chanah tal lungawi ang u. A lawmawm. Mi chanah pawh lungawi i zir ve ang u. Enge kan tawngtai thin? Thenawm khawveng te tan a ni lawmi kan tawngtai pui thin. He ram tan hian ni lawmi kan tawngtai thin. Mi in malsawmna a lo dawn a, hmasawnna a lo hmuh kha engati nge kan inlawmpui thei miah lo. Mi ta awt reng rengin heti chuanin kan hawi kum tluanin kan hlau deuh a. Roreltu nih chuan a fel famkim vek lo ang, kan hruaitute pawh fel lo chin chu an nei mai thei. Mahse vawiin ni thleng an tihna hian ram chuan hmasawn si nih hi huai leh zual turin i nawr khawm zawk ang u. Zet an rawn kal a, party thenkhatin min rawn phone a an ti a, chu chu sin engati nge kan hre ve lo maw? In la hre lo a mi? Ti hian min rawn hrilh leh hrep zel mai. Kan hriat reng reng lo hi thil kan hria kan hre mai. Thu vei vir hi chu kan awm a ni, heng mite i dah i dah tha ngam ang u. Tawngka mawi a ni em ka hre lo. A hmun lo min tih leh takin kan hruaitute he an awm vek, hei baka hmun hi kei chuan ka hre lo. Hmun dangah kan sawi ve ngai lo. Kan party workers te zahawm tak tak te ka ngen duh cheu chu he ram hian kum sawmnga eng hmel hmang nge put dawn Chu chu mitthla ngam ang u. Chutiang tur chuan kan hruaitute hian vision an nei ang tih i ring ngam ang u. An hmalakna hian a tuartu kan awm ang. Midang pawh an awm ang. A lo vuipuitu ni lova maw, a lo insuih remtu ni tum ang u tih hi vawinia ka thupui a ni. Min sawi reng dawn, famkim kan awm lo, keipawh ka ka chhuak zo chauh anga min ti leh hrep dawn tih hi chu ka hre tho mahse pawi ka ti vak chuang lo a. Thil. Thil kan sawi hian kan rilru tak hi sawi mai ila, rilru lo sawi sawi hi awmzia nei lo. I hmelchhe si min tih pawn huat vak ngaihna awm lo a, thil nihna sawi hian a huat tak tak theih lo reng reng. A rukin mahni kan thinrim mai mai nia, va huat viau tum chuan nihna a ni tlat a, a dikna a nia. Marawh chu kan in fak pawrh a, kan in fuih pawrh a, a lem lem a kan intih hian Dawt a ni tih hriat leh si hian in huat an a duh khawp mai. A dera nun lem hi bansan a hun tawh. Chutiang bawkin thudik tan ngam lo tur khawpa in hma a ding te hi kan awmin ka ring bik lo. Thu in hmuh loh tam tak a awm fo vang, unit level ah pawh a awm. Block level ah pawh awm Zonu phei chu tam lutuk Khua dawi miah lo ni Zonu phei chu tam duh lutuk Party dang an rawn rawlh deuh a an rawn sawi phei chuan tak tak a maw te khan an phul hlui zel mai a A then phei chu sil dah huam kha kan awm a nia Kan block president lo nui ring viau leh nghal e he te hi rawn awm a Mla te kan famkim lo, kan block te kan unit te nena kan tina kan intilawm lo fo ang. Amaherawh chu keimahni zawkah hian vawiinah hian intuai tharna i hmang leh teh ang u. Zpm nih hi tawk. He ram siam thatu nih hi a tawk. Chutah chuan kan chanvo te kan tih dik loh fo chuan Office nawh seat a leak out kan han tia, kan han en zia kan han chhui a, RTI. Chutih mek lai erawh chuan kan Minister te an huai theihna tur chuan dik lo kawng ti lo turin i tanpui an hnungaih ding ngam ang u. OSD to Chief Minister chungchang re-employment chungchangah May ni 23 ah RTI a lut zir tawp tlai a ni. Inrini chawlhni ni ni 26 ah working day hmasa berah phek 63 a thui RTI kan chhang nghal thei ni. Thil dik lo hi awm a ni tawp mai a ni. Min fuihpawrhtu hi an awm a ni. Kan inlungrual aia inlungrual loh duh hi chu an awm a ni. Mahse kan hruaitute ah chutiang khawpa an awm lo. Vawiin an hnunga kan din tlat chhan hi enge kan tih chuan dik lo an tih chuan a tawp thleng kan do bawk ang. Kan tan mawl tawp lo, nangni pawn min tan mawl tawp su ka tih kha. Vawi tam tak he party hian wrong decision pawh a siam ve tawh. Kan phak tawkah adviser kan nihna ang ngei pawhin hei hi chu ken kawh lo a tha ka tih hnua kan buai zia hi ka rilruah ka ngaihtuah tum hnih kan buai tawh. Party thu awih tlak a ni tawh lo, party min control tawh lo. Finance department chuan chuti zat an ti, revenue department in chuti zat chuan hlawhtlinpui an ti, kha te chu awm lo mai la an ti dawn tho tho. Sorkar hian kalphung a nei. Sum kha ti zat hman ral a nih dawn chuan a titu tura khan awm tho tho. Mahse chung thil tih te chu dik taka hman a ni em, lang tlang a ni em? An hnathawh te vawiinniah hian kan bial theuh a haw ang u. Tunge thawktu hi i zawt chhuak ngam ang u. An DPR kha kan va en ve ngai lo, kan thiam kher lo ang. In plan and program khawi maw calendar rawn la teh u ti u la. Vawiinnia an zawh chin tur zawng zawng hi contractor hian an pe vek. Chumi thla chhung chuan heti zat an zo tur a ni, chumi thla zungin heti zat an zo tur a ni, chumi ti lo chu i warning i pe ngam ang u vawiinniah hian. Chutiang kan tih ngam lo chuan he ram hi engtin nge kan siam that ang? Ei rua te kha kan han nawr tawm tawk a, maw ai kal a tawp kan lawm, office kal hun bia dik kan lawm. Mahse khalam reng reng kan hawi ta lo a, a review a awm hek lo a, vawinia officer an kal dik em kan ngaihtuah peih lo a, vawinia ai kal la an awm leh tawh kan awm em kan hria tiraw? Mahse kan nawr lo, keimahni pawn a tawk kan ti tawh, hming that kan la tawh, ai kal ti tawp ngam kan ni tawh, sorkar office kal hma tir ngam kan ni tawh. Mahse pawimawh ber chu sustainability ni. Chu chu daih rei leh tlo zawk system kan siam reng em? Kha kha kan policy a inziak zawk a ni. Chumi ti tur chuan vawinia in hma thu te hi a nawr a nawr kal ngai vek, in nawr ho tawn vek tur kan ni. Chu chu kan mang nghilh ni nia tiraw? Thenkhat te chu contractor nuai 20 man a hmuh chuan party office pawh kal hman tawh mang lo. Kan sorkar in enge tih phei chu kan ngaihtuah tawh lo hrim hrim. A then phei chu nuai ngam an an hmuh a kan lawm lutuk a kan sum neih chhung zawng kan bo a. Kan hman zawh velah party office ah kan la hmu lo hrim hrim an ti an rawn ang le. Minister hnen an tlan khum le. Khatiang mi kha i ni lo ngam ang u haw u. Kha chen kan chan tawh lo mawle. Ka thusawi hmasa kha ka sawi tawh ang khan kum sawm dang chu i chan bel leh ngam ang u haw u. Chutah chuan ni he ram hi that dawn ni. Mipui hian thik thu chhe teh mai nia ses te kan la kawng te kan siam zung zung vaih loh phei chuan a hlawm tawh lutuk. Sorkar hian a thlawhna pek tur cheng khat mah nei lo tih hi vawiin nia hian i hre nawn leh ang u. Sorkarin scheme pakhat kan puang a, chu chu tih hlawhtlin kan duh chuan khawi mi nge sum kan neih lehlama mipui ta kan va zen sak a kan lak sak tho tho a ngai. Sorkar hian khawi atang maiin sum lakna tur a nei lo hrim hrim. Sum hnar a nei lo hrim hrim. Khawi khawvel pawh ni rawh se, khawi sorkar pawh ni rawh se. Kan thil tih duh leh kan tih zawng zawng hi mipui ta kan chhuh tho tho a ngai. A ni lo chuan mipui hminga kan bat tho tho a ngai. Chumi chuan return min pek chuan si lo chuan kum sawm a lo kal anga hei hian chuti zat sum a thawk chhuak ve thei ang tihna kan neih si lo chuan kan education system ah human capital zirlai tha zawk leh thiam zawk skilled manpower heti zat kan chher chhuak ang. Hetah hian inkalpawhna kawng tha zawk a awm chhung chuan hetlanga economic activity hianin vawinia truck pakhat luh theih lohna truck sawm nitin an ply theih hun kha kan nghak lel tur a ni. Chumi chumi a chu kan ngaihtuahna tak taka kan sen chuan si loh chuan vawiina contract naktuk a zawh mai tur hisap true kan han huang tau mai mai khawp a. Thil pakhat leh kan sawi duh chu departmental work a nia ti tawp ang u kan tia, keimahni zawkin kan innawr leh a, departmental work kan han tia, department in anmahni thawh tur tak tak an lo siam kha chu lo hlawk tha duh khawp mai. Party worker an va kal ve chiah, an lo sawi belh a, an lo sawi belh a, an sawi belh a, an sawi belh a, tawpah che lek lekin lo sawi belh a, a hminga hna thawk ve tawh tho si, hlep nei chuang si lo, vak kual hrep. Khang zawng zawng kha enge chhan kan tih chuan official te control ngam tur khawpin kan minister te hi kan dah huai reng em tih hi vawiinah ka zawt duh cheu ni. Thil dik ti ngam turin an bulah hian kan ding tlat reng em? Huai taka ro an rel theihna turin kei chuan ka lo la chan riai nge thei pa tawp chhuah ro ti ngam kan ni am vawiin nia hian. Chumi ni lo chuan kum nga te chu rang tak a nia, a ral rang lutuk. A Mizo lo min tih pawn i kei chuan ka beisei zawk a chu he kan Mizo Mizona te kan culture te kan hnam zia rang te heng ho chhawm nung tur chuan economically reliant keimahni leh keimahni hi ei leh bara kan in to delh phawt a ngai. Kut dawh huaisen thei loh khawi level ah mah bjp NDA nga tinge kan tih kan tih an blessing kha mamawh nia kan inhriat vang a ni. Amaherawh chu vawinia kan project zawng zawng hi lo thlir mah ula kan duh ai tam sum kan hmu ka tih fo hi kan thawk hlei thei lo. Kum khata zawh tur zawh hi 10% pawh awm lo, 10% pawh lo, 5% pawh kan zo lo. Kum hnih leh chanve chhung hian enge chhan? Kan sorkar hnathawk an competent tawk bawk lo. Kan system ah felfai lo a la awm bawk. Chutiang bawkin sorkar hnathawkin an rawn sawi chu kan manpower kan indaih lo tih nia. Congress ten theih pa tawp a manpower an lo downsize a, recruitment an lo tih tawp a, tunah right sizing hmachhawp tha lutuk kan neih mek laiin kan nawr luih luih a, kan minister te pawh niang a, ka department ah tih nia recruitment hi sing chuang approval kan pe tawh a ni. Mizoram sorkar hnathawk mek hmun thum a then a hmun khat dawn approval kan pe tawh a ni. Khawiah kan inrenchemna chu awm? Khawnge efficient government? Khawiah nge sorkar tha zawk, tuan rang zawk leh accountable a ti tura kan insiam thatna kha khawiah nge? A thawk tun tam miau te chuan tiraw? Mapawn te scale man an lo nia, hetah a a buktu a hrang bawk, a hetah a supplier pawh hrang bawk, a retailer kan va nawr ngial a buk dik ro kan te. Mahse retailer mah khan dik lo a tam lutuk, a phurtu caring contractor thlengin. Bairabi tanga Saiha phur turin kg a cheng sarine chu pawh chu hlawk lo kan ti ngam a. Buk dik kan siam theihna turin duli hlawh thin a kha cheng kha duli kan hlawh tir a. Duli hlawh bel tir ang kan han ti ngial tak nang kan moral kha reform reng em? A go down level ah khan hma kan sawn reng em? A contractor level leh kan leina hmunah khan hma kan sawn reng em? Kan zirna Hmasawnna kan tih te, hmasawnna tam tak a awm, a lawmawm. Mahse, hmasawn leh zual duh tur kan niin ka hria a. Chu hmasawn leh zualna tura kan duh khawp lohna thing a thing a kan sawi tak ngai reng reng lo. Kan thenawmpa transfer ka dil a, min tihsak thei lo a, kan minister hi chu ṭhing lutuk kan ti. Ka farnu fa ka fourth grade a dil ve hna a hmu thei lo a kan ti. Tu emaw transfer te hi khawngaih takin vawiin ka ngen duh cheu chu inhmelhriat transfer hi tumah rawn dilpui tawh su. Kei chu ka ipte a ka ak a ka duh tawk, kan minister te pawh hi ka pe ngai lo. Sorkar hnathawk duh a nih chhung chuan a tihna piahah kal tur chu chu hrem hmasak ber tur a ni ringawt mai a ni. Heng kan duhsak thin te hi lawm thawhpui hrehawm, mahni office a pawh ti thei tihpui theitu nia insawi thin a te. Heng system te te ah hian kan minister te kan puih loh chuan an ni tan huaisen a har lutuk. Kan va nawr zui pui a, min pek tam tak awm ang kan tih kan zui chu awm, khang kan block te kan unit an tih chu kan pe ve. Mahse a theih loh an tih chuan nawr loh tur, ka nawr ngai dawn bawk lo. Hei hi ni lawm i kalphung thar tia kan lo beisei thin a kha. Amah erawh chu mi pawn an ti lawm, mnf ah pawh chu chu nia kan han ti tiraw. Contract nuai sang khat nuai sang hnih man te kha kan hmu te tawh em em mai a. Mnf pa in a thawk kan tia executive group ah te an rawn post a kan hmu a. Zpm pa hi nuai sang hnih thawk thei ban han phar theuh. Kan tih theih miah lo pawh thawk an tum tlat a. System tha siam hi kan la hlat deuh. Kan ram hmasawnna tur tak takin vawiinah tangrual leh ang u, remna siam tui ni ang u, kan hruaitute leh keimahni inkar sawi pawr thina te nuam tih hi a ti tawp tui ni ang u. Tu emaw se se a va be kual lovin kan hruaitute chu chuti chuan an nia, an ti dik lo a ti. Kan dik vek lo, a tumah kan minister te pawh an dik vek lo ang. Mihring kan ni, perfection a kha kan va zawng a ni lo, mahse better, a tha zawk a kha kan um tur a ni a. Vawiin kan dinhmun atanga tha zawk leh zel a kha kan um tur a ni a, chumi kan umna kawngah chuan kan dinhmun a pheh hun hunah chuan kan zo der a ni mai. Vanram thlen chu la hla lutuk kei chu he lei hi ka en reng mai. Kan tu leh fate awm ve dan tur te, an khawvel tur te eng hi nge an rawn thlenpui ang tih hi ka fate phei chu pawl khat pawh na zir lo a ni. Kan la buaipui ve loh lo a. Kha khawvela kha i en zawk ang u ho u. Kristian hi chu kan fel khawp mai a, misual eng ang pawh ni ila thih dawna kan pian tar hman chuan vanramah kan inhlangkai mai a. A hma zawnga kan neih ruk kha pawh hi kan sa vak lo. Sual kan hua a, a tisualtu kan haw ngam bawk si lova. Chuvanga i ngaidam le le thin kan ni. A tisualtu a hi kan Bible in a tisualtu ni nen a sual a kha huat tur a tih lai kha letling zawng khan a inzirtir tlat a, a tisualtu pawh huat tur. Misual leh thil tisualtu kan huat ngam hma chuan kawng dik kan zawh lovang. Chu chu vawinia hianin. Ngaihtuahna thar nei turin ka han ngen duh cheu a sawi tur tam tak a la awm ang. Kan famkim vek lo vawiin in hma thu te hi ka sawi kha bul ka tan a, senior junior tih tawngkam te heng ang chi te hi a tha ber lo. Kan contribution hi va chhuan tlak a ni lo. Mi pakhat vangin khawvel hi vir lo. Kan zavaia kan chuan luih luih vanga vir thei chauh a ni. Chuvangin thawhho na tha kan mamawh a, vawiin hian kan thawhho na tha lo a ni reng reng lo. Mahse a that lohna chhan ber nia ka hriat tak chu Lianin contract pahnih hmu a, kei chuan pakhat chauh ka la hmu a, tlem bik a tih vel mai mai a ni. Kha system kha kal pel ngam ang u ho. Kan fate zirna tha ah sum sen leh lian ngai lova kan eizawnna hmanga kan chawm ve theih hunah, kan dammaw hritlanna hunah damdawi in changkangah Inenkawlna tha kan dawn ve theih hunah kan motor changkang neih te, a tie rod leh spring len te kan tauh keh lo theihna tura kawng tha mam chunga eizawnna kan thlai thar te kan phur chhuah ve theih hunah a rah teltu kan ni vek dawn. Kan hmanhmawh lutuk deuh. Vawinia immediate relief a tun thut thut a tel kan tumna rilru hi i paih ngam ang u. Kum sawm, 15 chuan kan tel em em ang, kan fate chuan an rawn tel em em ang. Eng pawh ni sela, hmabak kan la nei a, kum hnih leh chanve dang sorkarna hun kan la nei. Kan minister te, kan hruaitu te, kan party hruaitu te tha ti chaktu ni turin mahni hamhai tum kan lo awm a nih pawhin, hamhai thin kan lo awm a nih pawhin in enfiah leh nan i hmang ila, vawinia min zir ro kan tih fo hi ka la sawi ngam. Kan ei ru lo. Ei ruk chu sawi loh, sorkar sum leh pai atang hian cheng khat pawh kan thawk lovang ka tih kha. MLA te hian contract thawk ve leh engtin nge in sawi tawh ang? Kan chanpual a ni ti ve ta ila hei chu ka hauh te va ti ve leh engtin nge ni ang? A awm ang ang hi chu kan worker te tan vek a ni kan tih ve vek ni. Midang tan kan ti lo. Ka chhungten khawi emaw hna lo thawk se chuan kan tawng ngam tawh nang maw? Champhaia ka unaute khi engmah hna thawk lo an nia inpui an awm a, lo han pe ve ngawt ta ila kan minister te kan mla te ka u te tan te ka biala te ti ila engtin nge ni tawh ang? Kan hma kan kut zala tla induhsak theihna awm hrim hrim a hi chu party worker te tan kan ti vek. Vawi leh khat erawh chuan min daih lo. Tlem ila nghak ila, huaisen takin kan hruaitute an huai leh zual theihna turin leh kan hawng a, kan party policy kha i chhiar nawn leh theuh teh ang u, eng hi nge kan tih tawh, eng hi nge kan lam a bak tih hre teh ang u. Kan party policy te a tel miah lo te kan ti leh thut thin. Mahse kan hre lem hlei lo a, a pawi lem lo, hruaitu chuan a hruai ngam tur a ni a, mawh a la ngam tur a ni a, chu mawh la ngam hruaitu chu vawiin hian kan mamawh ang bawkin, A hnungah hian remna siamtu ni chunga an huaisen theihna ni tura a ban a lungphum ni theuh turin kan kalna apiangah kawi deuh phone kan dawng a nih pawhin kawi a ai kawi a chhan tawh tur lo tih tihpui hluah loh tur. Helai level ah chu chu lawm kha kha lawm dik lo tih chu tak tak ah te chuan a sawi chhuak tu hi chu contract hmu lo lungawi lo a ni duh. Mi pangaiin a sawi chhiat vak thei loh. Vawiin nia kan sorkar hi a la kal tha rih. Tihsual kan nei nih pawn 190 pakuai a la kal tha rih. Chuvangin huai taka kan hruaitute an kal zel theihna tura ding nghet tlat turin ka han ngen nawn leh duh cheu a ni e. Ka lawm e.